In zan hian a thlarau thianghlim inpuanna vawiinah hian a tharin lo thleng leh rawh se. Thliarkar pakhatah hian thiandun ram chhuakin an kal a, vanduai thlak tak maiin chu thliarkara misual rual chuan an lo man a. Tichuan ripah an khunga a hran ve ve in, tichuan a vengtu pawh a hran ve ve in tiang khan an inhmu thei lo va, an inbe phak lo va. Kar hnih a liam hnu chuan vanneih thlak tak maiin chhan chhuaktu an lo thleng hlauh mai a, chung mite chuan an rawn chhan chhuak a. Marawh chu kha tang pahnih te dinhmun kha a lo inthlau hman khawp mai a, a bik takin an rihna kha pakhat chu a lo tla nasa hle mai a, a lo cher hman khawp mai a, pakhat chu pangngai takin a lo la awm a. Chutah chuan thil awmzia an han zawt a, a cher zawk chuan a ei tur a awm thlawt lo a ni. Tichuan ngaihtuahna a kal ding a, mut a theih lo va, chuvangin rihna hi tlak hniam lo ngaihna a awm lo a ti a. Apple tawih chhe tawh lam leh tomato tichuan ei tur an pek chhun pawh kha chhe tak tak hlir tawih lam tawh hlir kha a nia, ei tlak a awm lo ka ei ngai lo hrim hrim a ti a. Tichuan pakhat zawk chuan A khang tho kha kei pawh min pe a, amaherawh chu a tha lai apiang kha ka thlang a, ka la a, chu chu ka ei a. Tichuan ka rilru kal ding lutuk tur ven nan khan min veng tupa dinhmun atang leh a thil tih dan atang khan zir tur ka ngaihtuah a, tichuan he dinhmun hi ka thleng a ni, hetiang hian ka la awm thei a ni, a ti a. Pakhat zawk chuan engtin nge khang min vengtute hnen atang khan zir tur i lak theih? An sual si, an nun rawng si, an thinchhe si a ti a. A ni khawp mai, amaherawh chu zir tur hi kan zawn phawt chuan eng atang pawh hian zir tur hi a awm vek a ni. A a mawhphurhna a hlen zia te, min ven a beih ngawrh zia atang te khan rinawmna pawimawh zia te hi ka zir a, a ti a. Le, kan han sawi tum chu boruak tik tak karah harsa tak karah kan awm a, amaherawh chu engkim atang hian zir tur hi a awm a, thil chhe tak karah pawn thil tha thlan chhuah tur hi a awm zel tho a ni tih hi ringtu chuan kan rilru put hmang ni zel sela, thil zawng zawng hi a chhe fai vek lo a ni. Harsatna kan tawng kan tih pawh hian kan nun pumpui hi a chhe fai vek lo. Harsatna hian min delh ve bawk mahsela che thei lo khawp leh engmah ti thei lo khawp chuan min delh lo a ni. A tha lai lak chhuah tur leh thlan chhuah tur hi a awm zel tho tho va, chu chu ringtuten kan zir thiam hi a va pawimawh dawn ve aw tih kha kan tunlai boruakah rilruah lo lang a, tawi tein kan han sawi hmasa a ni. Le kan inngahna tur Bible kan chhiar ange. Hepai lehkhathawn bung 12na chang 14 thu i ngaithla ang u. Hebrai bung 12 chang 14na Mi zawng zawng nena inremna leh thianghlimna um rawh u. Chu mi thianghlimna lovin tuman Lalpa an hmu lovang. Chu mi thianghlimna lovin tuman Lalpa an hmu lovang. Korinth khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn pakhatna bung khat chang 30 ngaithla ang u. Korinth thawn khatna bung khat chang sawmthumna Nangni erawh chu ama zara Krista Isua chuan in awm a ni. Ani chu Pathian hnen ata kan tan finna a siam a ni. Felna te, thianghlimna te, tlanna te nen chang 30 pakhata chutichuan an ziak ang khan a chhuang apiangin Lalpa chhuang rawh se. Thu thianghlim kan siam Satan a tharin mal min siam sak leh rawh se. Amen. Le vawiinah hian thupui atan thianghlimna tih hi ngaihtuah ho dawn ta ila. Thianghlimna tih hi kan thupui atana kan hmang dawn a ni. Le Pathian hian zia hrang hrang a nei a ni tih kan hria a. A zia ah pawh sawi uar deuh te kan nei a, kan nei a, sawi chhuah vak lem loh te pawh hi kan nei a. A bik takin a ze tam tak zingah kan sawi uar pawl chu hmangaihna Pathian a nihna te, thianghlimna Pathian a nihna te, khawngaihna Pathian a nihna te, dikna Pathian, remna Pathian tih ang chi, ngilneihna Pathian, thik thu chhia Pathian a nihna te pawh kan sawi zauh zauh thin a. Le, zia tam tak a nei tih kan hria. A ze zingah hian eng nge lian ber ang ti ta ila? A lian ber kan tih hian ang hlawm tawh lo mai thei a, thenkhat chuan a hmangaihna zia hi lian ber a ni kan ti mai thei a, thenkhat chuan a khawngaihna zia hi lian ber a ni kan ti mai thei a, ngaihdan kha hian ang lo mai thei. Mahse John Wesley-a chuan Pathian zia zawng zawng khaikhawmna lian ber chu thianghlimna Pathian a nihna hi a ni, a ti ve thung a ni. Pathian thianghlim a nihna hi a ze lian ber a ni a. Bible-ah en dawn ta ila, Zawlnei Isaia ziak bungruk chang chang thumna khan Seraph ten an fakna kha enge ni tih en ta ila, van mipui ten Seraph ten Pathian an fakna hla chu sipai hote Lalpa chu a thianghlim e, a thianghlim e, a thianghlim e tih a ni. An fakna a ze lian ber chu a thianghlim e, a thianghlim e, a thianghlim e tih kha a ni. A kha chu thuthlung hlui hunah ania kan ti mai thei a, thupuan bungli chang riatah pawh khan en ila, an fakna chu kha tho tho kha. A thianghlim e, a thianghlim e, a thianghlim e tiin chhun zan an chawl lo a ti. Chuvangin Pathian an fakna a ze zinga an lak chhuah chu a thianghlimna kha a ni a, a ze lian ber a ni tia John Wesley-a'n a lo sawi hi thil awm ang tak pawh a ni. Le, kan ngaihdan a lo ni vek lo a nih pawhin hetah hian Pathian ze ropui tak a ni tih erawh hi chu kan hriat sa a ni a, thianghlimna Pathian a ni. Pathian chu thianghlimna Pathian a nih avangin bawlhhlawh nen a infin thei tlat lo. Bawlhhlawh nen an awm dun reng thei tlat lo. Chuvangin Pathian hma a ding tur emaw, Pathian nena cheng duna leng dun tur chuan thianghlim a ngai ta a ni. Bawlhhlawh nen chuan an leng dun thei lo. Bawlhhlawh nen chuan an cheng dun thei lo. Pathian thianghlim chu. Chuvangin thianghlimna kha phut tlat a, tuna Hebrai bung 12 chang 14 kan chhiarah khan chu thianghlimna lovin tuman Pa hmel an hmu dawn lo a ni, a ti ta a ni. Thianghlimna lovin Pa hi tuman kan hmu dawn lo. Pathian hmaah hian thianghlim lovin tumah hi kan ding dawn lo. Chuvangin kan thianghlim a ngai tih kha a ni. Pawimawh ta ber mai chu kan thianghlim a ngai ta a ni. Pa nena kan len dun a kan chen dun theihna tur chuan. Exodus bung 25 chang riatah pawh khan hmun thianghlim min siam sak ro an inzinga ka chen ve theihna tur a ti. Thuthlung lui hun zawng zawngah pawh khan Pathian chenna atana chuan hmun thianghlim siam sak a tul thin a. Anmahni a rawn biak dawn pawhin inti thianghlim rawh u a ti a. Mipa tanah pawh hmeichhe bula awm loh te thleng khan a lo tul a ni. Inthen thianghlim zel kha a ni a, Pathian an tawh dawn a, Pathian aw an ngaihthlak dawn pawh khan chutiang zel chu a ni a. Bawlhhlawh nena infin thei tlat lo. A awm tlang thei tlat lo. Chutah chuan bawlhhlawh kan tih tak mai hi eng nge ti ta ila, bawlhhlawh kan tih chu a awmna tur lova lo awm hi, a awmna hmun tur ni lova lo awm hi bawlhhlawh a ni. Awlsam zawng kan sawi chuan tehkhin nan kan sam te hi tunah kan lu a awm a, a bawlhhlawh liam lo a. Amaherawhchu chu kan tui in turah lo awm ta se la, kan in duh tawh miah lo a ni tui kha. Chaw te pawh kan ei a, amaherawhchu chu buh mal pakhat chauh pawh hi kan tui in turah lo lo tla se la, kan in tui tawh miah lo. A awm lohna tura a awm chuan bawlhhlawh ah lo chang nghal zel, bawlhhlawh ni sa miah lo pawh hi. Chuvangin ringtu pawh kan awm lohna tura kan awm chuan bawlhhlawh kan ni a, Eden bawhchhiatna avang khan kan awm lohna turah kan awm tawh mi bawlhhlawh kan ni. Chu chu Pathian nen kan cheng dun thei tawh lo a, kan awm dun thei tawh lo a, Pathian hnen thleng zo kan awm tawh lo a ni tih kha hetah hian i hre hmasa ta ila. Tichuan bawlhhlawh kan tih reng reng hi amah ni lovin bawlhhlawh titu lamah khan bawlhhlawh a ni a, amah hian bawlhhlawh a ni chuang lo. A tenawm chuang lo a, a tawp chuang lo a, bawlhhlawh titu leh tentu lamah khian a bawlhhlawh a, a tawp, a tenawm a ni tih kha ni sela Pathian mithmuah mi bawlhhlawh kan nihna hi keimahni lam kan in en apiangin a fiah lo mai thei. Mahse Pathianah en ta ila kan nihna hi a lo fiah zel. Eng atang chuan bawlhhlawh hi a fiah lutuk a ni. Thil thianghlim takah chuan bawlhhlawh hi a lang fiah tlat zel. Chuvangin keimahni ah chuan kan mihring puite nen kan han inteh a, bawlhhlawh leh bawlhhlawh theuh theuh chu tumah hi bawlhhlawh kan inti lo reng reng, a fiah lo reng reng. Mahse Pathian thianghlim hmaah hian han ding che ila kan bawlhhlawh zel lo fiah nghal mai. Pathian engah han ding ila kan sual hi a lo lang fiah mai zel. Chuvangin mi bawlhhlawh kan nihna hi a hmasain kan hriat a pawimawh a, kan awm lohna turah kan lo awm tawh a, kan nih dan tur lovin kan lo ni zo tawh a, chuvangin mi bawlhhlawh sa apiang kan lo ni tih kha ni sela. Chutah chuan kan bawlhhlawhna hi keimahnin kan intithianghlim thei lova, kan inthian fai zo lova, sual nen sawi fin ta ila, sawi kawp ta ila, kan thil tih sual hi chu kan siam tha thei a, kan sim thei a, kan nihna sual erawh hi chu kan sim thei lo a, kan siam tha thei lo a ni. Keimahnia kan thil tia fel lo nia kan hriat te hi chu kan siam rem leh mai thei, kan siam tha thei a, ti tawh lovin kan awm mai thei. Amaherawh chu kan tih leh tih loh lam vang ni lova kan nihna atang renga Pathian mithmua bawlhhlawh kan nihna leh sual kan nihna hi tuman kan chawk reh zo lo a ni. Chuti a nih si chuan thianghlim lo nen Pathian a leng dun thei bawk si lova, Pathian hmah tumah thianghlimna lovin kan inlan thei dawn bawk si lova, engtin nge ni ta ang tih kha a pawimawh lai ber chu a ni ta a. Kan sim thei loh sualin min man bet bet tlat bawk si a, bawlhhlawh hian min tuam tlat bawk si a. Chu chu mipa nihna ang te pawhin sawi ta ila, mipa ka nihna hi ka sim thei lo a ni. Ka nihna a ni tlat a, hmeichhia pawhin hmeichhia nihna kha sim thei lo. Hmeichhia a nihna a ni tlat a ni, a thil tih a ni lo va, hmeichhia a va insiam chawp a ni lo va, a nihna a nih tlat avangin kha kha a ti danglam thei lo a ni. Chuvangin kan siam that zawh loh, kan intih thianghlim zawh loh bawlhhlawh kan kai tawh a, sual kan nihna renga kan lo pian hma atanga Davida'n a sawi kha, Psalm 51 changah, Ka nun sualin mi pai a, kan pian hma atang renga suala pai kan nia, nihna a nih avangin hei hi kan ti danglam thei lo a ni. Chu chu thil tia lo lang chhuak chauh kha a ni a, kan thil ti avangin misual kan ni ta a ni lo. Thil tenawm kan ti avangin Pathian mi hmuah kan bawlhhlawh ta a ni lo. Kan nihna kha thil tia a lo lang chhuak zawk kha a ni a, chu chu hetah Jeremia bung 13 chang 23 ah khan kan hmu thei a. Ethiopia mi hangin a vun a thlak danglam thei lo. Keitein a zia a thlak danglam thei lo. Chutiang ni sela chu nangni misual pawhin thil tha in ti thei ang chu a ti. Thil tha kan tih theih loh chhan chu sual fa renga piang kan nia, kan zia kha lo lang chhuak zawk a ni. Kan tih avanga misual ni lovin sual fa piang kan nia, chu chu thil tihah sualah khan a lo lang chhuak a ni a. Chuvangin hei hi kan sim theih a ni lo va, ui hi a bauh avanga ui a ni lo a, ui a nih avangin a bauh mai a ni. Arpa hi khuang lo mahsela arpa chu a ni tho. Mahse a khuan hian arpa nih zia ti fiah. Sual fa kan nihna chu kan thil tih hian a lo lang chhuak thin a ni. Chu chu keini sim thei a ni tlat lo. Hei ui kan vul a keini pawhin pahnih kan vul a, nimin piah khan pakhat phei chu hei motor in a su a awm ta lo nghe nghe a. Kan sawi tum chu pakhat hi a zai dam em em a, pakhat hi chu han khawih vak pawh hi duh lo. Mi a hmuh rah ti hian mi seh tum ang hian khawih deuh hi chuan a awm a, pakhat hi chu eng ang pawh hian ti ila tu pawh hi lo leng sela a lo duh vek a ti ang a zai dam kha a ni. A in ang lo em em a mahse ui tho tho an nen pahnih kha zaidam deuh leh kawlh deuh pawh kha ui tho an ni. Mihring mit hmuah chuan a zaidam deuh te pawh kan awm ang a, a sual deuh te pawh kan lo awm mai thei. Pathian mit hmuah chuan mi bawlhhlawh vek, mi sual vek kan ni. Chu chu keimahniin kan thlak danglam thei lo a, kan inti thianghlim thei lo a, kan sim thei lo a ni. Nihna a ni tlat, thil tih chu kan sim thei, nihna chu kan sim thei lo a ni. Chuti nih chuan mi bawlhhlawh sa piang kan nih si chuan engtin nge thianghlimna kan neih theih tak ang tih kha a pawimawh ta em em a. Pathian chu kan sawi ta ang khan thianghlimna Pathian nih avangin bawlhhlawh nen a infin thei si lo va, thianghlim kha phut tlat si a. Chumi avang chuan thuthlung hlui hun zawng zawngah khan an thianghlim theihna tur kawng a zawn sak zel a. A langsar ber chu enge chuan dan a pe. Dan sawm a pe a, tichuan dan te sep a nep nawi 113 lai an la nei bawk a. Chungte nen chuan Pathian a kai hruai a, an thianghlim theihna tur kawng a zawn sak a. Mahse, lang thei thilah ui re suh tih kha zawm dik thei mahsela Lal Isuan a sawi kha. Chhungril lamah. A pek chhan ang tak chu an zawm famkim thei chuang lo. Kha zel kha a ni a, chuti chung pawh chuan an bawhchhiat a, an lo tlin loh pawhin puithiamte hmangin inthawina kawng a hawn sak leh a, a ngaidam leh thin a ni. Amah nen an len dun ve theihna tur. Chutiang chuan khawngaihna kawng a hawng a, a zawng zel a, mahse a ngaidam chung khan an tha chuang lo. An inthawi a, a lo ngaidam a, rei lovah inthawi a ngai leh zel. A chhan chu thil tih kha chu rei lovah sim angin han awm ve mah sela, nihna zawk kha lo lang chhuak leh tho tho va. Bawlhhlawh sual fa an nihna kha a lo lang leh zel tho tho a ni. Chuvangin ngaihdam a tha thei chuang lo. An sim theih chuan si lo. Bawlhhlawh sual kha an kawl tlat mai a. Chumi avang chuan Pathianin amah nena lemdunna kawng min ngaihtuah sak tawp kha a tul ta. Mihring lamah chuan engmah beisei tur a awm lo. Insiam tha zo tawh lo kan ni tlat a. Chumi avang chuan nichina kan chhiar ah tak mai khan Korin lehkhathawn pakhatna bungkhat chang 30 ah khan nangni erawh chu ama zara Krista Isua chuan in awm a ni. Ani chu Pathian hnen ata kan tan finna a siam a ni. Felna ah te, thianghlimna ah te, tlanna ah te nen. Chuti chuan an ziah ang khan a chhuang apiang Lalpa chhuang rawh se. Krista chu kan tan thianghlimna a siam a rawn ni ta a ni. Kan thianghlim ta ni lovin Krista kha kan thianghlimna tanah min pe ta a. Chu chu in nihna tia min puan chiah khan mi thianghlim kan lo ni ta a ni. Bawlhhlawh kan nih lai pawhin keimahni lamah bawlhhlawh ni loin min puangtu, bawlhhlawh min pit, min titu lamah kan bawlhhlawh ang chiahin thianghlim kan nihna pawhin keimahni lamah ni hmasa lovin bawlhhlawh min tituin in thianghlim ta e min tih ve leh khian kan lo thianghlim. Thianghlimna kan chan dan chu. Chu chu Efesi bungkhat changli ah pawh khan Engtin nge tih tih chuan a pawimawh em a, a Bible thu hi kan chhiar ange, ka sawi dik chiah lo palh ang a. Efesi bungkhat chang li ah pawh khan engtin nge tih tih chuan hmangaihna thianghlim leh sawisel bovin ama hma a kan awm theihna turin leilung pian hmain Krista a min thlan ang khan Pathian hma sawisel bo thianghlim famkima kan lan theihna turin Krista ah min thlang a ni. Krista ah a ni. Keimahni ah ni lovin Krista ah min thlang. Krista ah in thianghlim em in tih hi kan thianghlimna a ni. Hei hi a pawimawh khawp mai, piantharna kan tih pawi hei hi a ni a. I vawiinah hian hei thu bul lam deuh hlek kan han sawi leh a. Lo la fiah lo palh kan awm pawhin vawiinah hian Pathian Thlarau Thianghlim malsawmna avangin kan fiah ka beisei khawp mai. Kan nihna sual kan sim thei lo. Pian lim atanga Pathian mitmuah mi bawlhhlawh sa hi Krista a tih thianghlim kan nihna kan fiah a pawimawh khawp mai a. Chu chu rinna hmanga Amen kan lo tih ve leh kan nun a lo inzawm ta a. Pian tharna kan tih hi kan lo chang ta chiah a ni. Tihian tehkhin thu kan sawi ange. Israel fate Aikupta bawi ata hruai chuan awm dawn khan hremna hnuhnung ber fatir tih hlum chungchangah Israel fate chu kha tiboraltu vantirhkoh kha a lo kal huna an him theihna turin an kawngka biang lehlam lehlamah leh kawngka lu chungah khan beramno thisen lo tat turin chahsan nia. Chutianga lo ti te chu an him a ni. Fatir an thi ve lo. Hetah hian Beram no thisen kawngka biang lehlam lehlam leh a chunga intahna inchhungah khan eng ang mi pawh awm sela an him vek. Tual that pawh, uire pawh, rukru pawh lo awm sela an him a ni. Tiboraltu khan a chhunga mi kha a rawn check lo va, a en ber chu beram no thisen a awm leh awm lo a ni. Chuvangin chhandamna kan tih thianghlimna kan chan hi keimahni ah min check lo va, Fapa Isua Krista thisen hi kan tlinna, kan thianghlimna atana Pathianin min thlansak chu a ni. Hei hi kan fiah a pawimawh khawp mai. Nawhchi zuar Rahabi pawh kha hetah enthlatute a lo thawk ru a, a lo hum a, chumi avang chuan Jericho an tihchhiat khan a tukverhah la sen kha lo thlak sela, tichuan a ina awm zawng zawng te, a nu leh pa te, u leh nau zawng zawng te kha. Kha inah khan an lo awm phawt chuan an him vek ang. Amaherawh chu pawnah an chhuah vaih chuan an thisen mawh kan phur miah lo vang an ti a. Chutah chuan Rahabi khan a chhungte zawng zawng kha a lo ko khawm a, a inah khan a lo awm tir a, a tukverhah la sen kha a lo thlak a ni a sawi ang takin. Jeriko an tih chhiat tum khan a in kha an zuah. Rahabi nawhchi zuar mai leh a chhungte kha eng ang mi nge an nih tih an chek lo hrim hrim. Kha in chhungah khan an awm phawt chuan an him tawp mai a ni. Le Krista ah in awm a ni nang nia erawh chu ama zarah Krista Isua chuan in awm a ni. Pathian hnen ata kan tan finna, felna, thianghlimna, tlanna siam a ni a. Chuvangin keimahni a ni lovin Krista Pathianin min dah a, chu chu kan nihna min puansak tawp a, Krista nihna zawng zawng kha min tawm tir tawp a. Thianghlim famkim kan nih lehna pawh keimahni a ni lovin Krista min enna zel hi kan thianghlimna chu a lo ni ta a ni. Hei hi vawiinah han hre chhuak thar leh taila tih kha rilruah kan induhsak em em a, leh tehkhin thu sawi tur tam tak a awm a. Thenkhat chuan kan la inringhlel fo thin a, mi pakhat pawh DL Modi-a hnenah a lo kal a, chhandamna chungchangah hian ka ngaih a ngam thei tak tak lo, ka thla a la muang chuang lo a ni a ti a. DL Modi-a'n a ni leh Nova te chhungkua kha lawngah an him em? a ti a, Him e a ti a. An rilru ngaihtuahna leh an ngaihdan atanga him nge an nia, lawnga an awm avanga him a ti a, lawnga an awm avanga him a nih chuan nangmah lamah buai tur a awm lo. Krista ah i him tawk a ni. I rilru ngaihtuahna intibuai che suh se, a ti a, Dial Mudia khan. Le, mi tam tak chu keimahni lam kan in en a, a heti te chuan a ni thei dawn em ni? Pathian hmaah ka tling tak tak chuang lo vang a, heti chuan ka ni chuang lo vang a tihna hian min nei fo thin a, mahse Noah te chhungkua kha lawngah an him a ni. An himna chu lawng a ni. Anmahni ah ni lovin, an ngaihdan ah ni lovin, kan rilru inthlamuan chawpna ah ni lovin Krista ah zawk hian kan him a, kan thianghlim a. Chu chu vawiinah hian kan hriat thar a va pawimawh em? Tehkhin thu tam tak sawi tur awm ang, kan sawi seng lo ang a, vawiinah chuan Mephibosheth-a chungchangah te pawh khan a fiah hle a ni. Samuela pahnihna bungkua kha in lo chhiar mai dawn nia. I pa avangin ka khawngaih ngei ngei ang cheng a, ka dawhkan i kil fo tawh ang. Mephibosheth-a tlinna te pawh kha amah ah vang engmah sawi tur awm lo, a pa Jonathana vang a ni. Keimahnia chhan leh vang awm lo, Krista avanga tlinga puan kan ni. Krista ah thianghlima puan kan ni. Chu chu kan nihna a ni tih hi vawiinah hre thar leh ta ila. Hetah hian i inthawina, thuthlung lui huna inthawina an buatsaih lai pawh khan Pathian a ngaih pawimawh zawk chu a tisualtu lam ni lovin a tisualtu lam kha an chek uluk lo. A aiawhtu tur beram lam kha an chek uluk. Beram kha hmel hem lo a ni angai, sawisel bo a ni angai. Chu chu inthawina atana an hlan a, ngaihdam an ni thin. A tisualtu kha an chek lo. A aiawhtu kha nen an ngaih pawimawh chu. Vawiinah hian keini lam hi Pathianin min chek uluk viau lo va, kan aiawhtu Krista zawk hi a thianghlim famkim a, chu chu kan nihna atana min puansak zawk a chu a ni. Hei hi kan hriat thar a va pawimawh em? Min puanna ang ang hi kan nihna kan ti kha. Bawlhhlawh min titu in bawlhhlawh min tih chhung chu eng ang khawp pawhin lo inser thianghlim mai la bawlhhlawh kan ni tho tho. Min titu lam khian bawlhhlawh min tih chhung chu kan bawlhhlawh a ni. Vawiinah hian Krista ah chuan tih thianghlim in ni tawh e, mi thianghlim in ni tawh e tia min puanna hi mi tehna a tling lo mai la kan nihna a ni leh tawh tho a ni. Chu kan nihna thar chu vawiinah hian kan hre chiang em le? That viau emaw, fel viau emaw hi a tha em em a, amaherawh chu that leh fel viau aiin mi thar nih hi a pawimawh zawk a Krista ah. Keimahni lam lo inbuatsaihna leh tling leh fel tawk tura Pathian hmaa lo inruahman viau lam aiin kan aiawhtu Krista engkim tih famkima a awm tawhna zawk hriatchian hi mi thar nihna hi kan mamawh hmasa zawk a ni tih kha vawiinah hian hre thar leh ta ila. Le Pathian awmna piang hi hmun thianghlim a ni zel a. Israel ram chu ram thianghlim tih a ni. Engvang nge? Pathian mi thlante ram a nih avangin Jerusalem chu khawpui thianghlim tih a ni. Pathian chenna khawpui a ngei a nih avangin khatiang zel khan hnam thianghlim, Israel hnam thianghlim tih an ni. Pathian hnam thlan an nih avangin Kohhran kan tih pawh hi Kohhran thianghlim kan ti thin a, hei kan sawi in maw? Biakinn te pawh Biakinn thianghlim kan ti. Engvang nge? A biakinn building leh a chhung kha va en ila, mimal chenna a chhung. Khua kan chen ho na in aiin a thianghlim chuang lo maithei a biakinn kha. Mahse, kan in hi chu in thianghlim kan ti ngai lo va, biakinn chu biakinn thianghlim kan ti tlat zel. Engvang nge? Pathian chenna kan ngaih vang a ni. Pathian chenna piang chu hmun thianghlim a ni zel a. Mosia awmna pawh kha a beram venna hmun a ni. A tawp hle maithei, ran ek zun nena inchiah piah nuai kha ni maithei. Mahse, Pathian khan i dinna kha lei thianghlim a ni, a ti Mosia hnenah khan. Engvang nge? Pathian a rawn awm tlat avang khan Pathian chenna hmun, Pathian awmna hmun apiang kha hmun thianghlimah a chang zel thin a ni. Chutiang chuan keini pawh mahni kan in en chuan mi tenawm, mi bawlhhlawh ni mai la, keimahnia Pathian a rawn chen takah chuan Pathianin min awmpui a, kan hnenah awm takah chuan mi thianghlim kan lo ni ta a ni. Pathian chenna te kan nih avangin chu chu kan nihna thar a ni a. Chu tak mai chu kan hriat chian loh a hlau em em a Tirhkoh Paula khan Rome bungruk chang sawm panah pakhatna khan engtin nge a tih tih chuan Tirhkoh Paula'n Rome bungruk chang sawm pakhatna chutiang bawkin nangni pawh sual lam kawngah thi tawhah inruat ula, Pathian lam kawngah erawh chuan Krista Isua ah nungah inruat rawh u. Krista Isua zel khan ni. Nungah inruat rawh u, inruat rawh u a ti. Ni loah kan lo inngai palh ang tih hi Tirhkoh Paula'n a hlau em em. Kan nihna thar hi thi ah te kan lo inngai palh ang a, bawlhhlawh ah te kan lo la inngai palh ang tih hi Tirhkoh Paula'n a hlau em em. Chuvangin Krista Isua chuan thianghlimah inruat rawh u, nungah inruat rawh u tih hi Tirhkoh Paula'n min chah nawn mawlh mawlh thil a ni a. Vawiinah hian kan nihna rengah chuan sual fa piang mi bawlhhlawh Pathian hma tling zo tawh lo kan ni. Amaherawh chu kan nihna zawng zawng hi Kraws lerah Pathianin a khai mual pho va, a ti hlum a, a phum bo va. Tho leh Krista nun thar zawk chu kan nun atana min pein kan nihna ah min puan sak a, kan nih ang ang hian mi thianghlim kan lo ni ta a, mi fel kan lo ni ta a, Pathian hma sawisel bo mitling kan lo ni ta a ni. Chu chu vawiinah hian kan nihna a ni e tih hi i hre thar leh ang u. Chu chu Pa hma kan dinna tur pawh a ni. Kan bawlhhlawh ang ang hian Pathian hma kan ding dawn kan ti thin a, a dik tho kan sawi tumna zawnah. Mahse kan bawlhhlawh ang ang hian Pathian hma kan ding lo va, Pa hma thianghlimna tel loin tuman ding dawn lo a tih kha Hebrai ziak hun. Krista chu kan thianghlimna puansak kan nia, pek kan nih avang zawkin chu thianghlimna nen chuan Pa hma kan ding ta zawk a, thianghlim famkim sawisel bawhin Pa hma vawinia din theihna kan lo nei ta a ni. Mi thianghlim kan ni e. Mite tehna chuan tling lovin fel lo hle mai la, Pa hma vawiinah hian mi thianghlim, mi fel kan ni. Chu kan nihna thar nen chuan kan hringnun hi hmang turin inbuatsaih zel zawk u tiin vawiinah kan insawm a ni e. Thu thianghlim kan sawi te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se.